Tiantlangpui Beng YouTube channel ngaithlatute chibai kan buk leh vek a che u. Kan channel hi min lo subscribe sak a, like leh comment min lo pek sak leh theuh turin kan ngen a che u. I V Zathanga Propose P C Biakthansangi for the election of Deputy Chairman of the Lai Autonomous District Council. I have ascertained that P C Biakthansangi is willing to serve as Deputy Chairman if elected and she does not suffer from any disqualification under the rules ti si le. Mah hian nomination paper ah hin proposer signature Pu V Zathang signature a um le. Cun seconder signature hi seconder hi I L N Lalhmachhuana Second the above proposal ti si le signature a pek le. Zan zan le dar thum tiangin nomination nomination file caan kha on a si le. Hohmanh a file mi dang an um lo ruangah kan dan sub rules 2 of rule 31 i a chim bantuk in le Sub Rule 4 of Rule 30 i a chim nolh bantukin Deputy Chairman hrangin nomination file mi ah Pi Si Biak Than Sang lawng a si a si caah Deputy Chairman Lai Autonomous District Council caah cuhtu um loin a tling ti tucaan ah ka phuan. Kan Deputy Chairman thar kha a ṭhut hmun ah dir selaw, kan House Leader kan CM Sivok Pu V Zir Sang le kan Leader of Opposition Pu Si Lal Sawm Zual nih amah ṭhutnak ah tuah an van hruai la. Awle a lawmawm le nu deputy chairman kan neih vawi khat nak si kan ram history zawngah thil chhinchhiah tlak tak kha a si le. A bik takin ni ni Deputy Chairman i cuhtum lo i thlantlin a simi hi rilru thinlung taktak in ka lawmhpi ti kha ka van chim duh si. Tucaan ahcun kan Deputy Chairman thar lunglawmh bia maw biachim duhmi a neih in ka rin le chimnak caan kan pek ah le hun kha ren tuk ding zong si lo le tu ah kan Deputy Chairman thar biachimnak caan kan pek la kan sawm colh. Pu Chairman, ka lawm e. Thusawina hun tha tak mai min siamsak avang pawhin lawmthu ka sawi bawk e. A hmasain tun dinhmun min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh a. Pathian hruaina leh kan House Leader zawm tak Pu Vizirsanga leh zpm Legislature Party leh member zawm tak tak te he House zawm takah hian ka lo suangtuah ngai miah loh. Deputy Chairman dinhmunah te hian duhsak tak leh lungrual taka min thlan avangin thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Pu Chairman, he ho zawng takah hian party hrang hrang kan awm a, chutih rual chuan chutih laia chuhpuitu awm lova an contest a thlan ka ni hi lawmawm ka ti zual a. Tin, Pu Chairman, i vei lama thu te chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, Deputy Chairman atana min propose tu Buaipui NG West bialtu MDC zawm tak leh EM ni bawk Pu V Zathanga chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi duh a. Tin, Skendera min ṭansaktu Bungtlang South bialtu MDC zawm tak leh EM ni bawk Pu Ellen Lalhmachhuana chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a ni. Pu Chairman, helai hmunah hian Deputy Chairman in ka awm ang tih ka ngaihtuahna ah pawh a awm ngai lo va, tin vawiinnia hetiang dinhmun zawm taka ka awm ta mai hi kei pawhin mak ka ti a. Tin, Pu Chairman, nakina hun lo la kal turah te pawh he ram rorelna zawm takah hian dinhmun pawimawh tak te ka rawn chelh ve ta a ni a, chungah te pawh chuan hriat loh te kan la thut ngai lohna, kan la thawh ngai lohna te a nih avangin hriat loh te, tihsual palh te pawh ka lo nei thei e. Chungah te pawh chuan in mi finchhuahna te, in mi chawiawmna te, in mi tanpuina te pawh ka rawn ngen tel nghal bawk ni sela. Tin, chutih rual chuanin kan hma lam hun kal zel tura ruling a ni emaw, opposition a ni emaw thliar lova, Ka ka hriatna leh thiamna te he ho zawmna leh in enkawlna lai taka kalpui hi ka tum tlat bawk a ni. Pu Chairman, he ho zawm takah hian i hnung lo zui tur leh nangmah lo tawiawm tura ka lo awm ve hi lawmawm ka ti a, thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, Pu Chairman, Hetiang dinhmun zawng tak ka rawn ka rawn chel ve takah chuan vawiin chawhma session zawh lamah te pawh office te kan ruah lut ve anga chungah te pawh chuan i vei lama thu te leh i ding lama thu te kan inza vaiin office min luahpui a, thingpui te min inpui turin ka sawmin ka ngen nghal vek vek bawk chu a ni. Tawh berah chuan in Pathian leh in zavai chungah lawmthu ka sawi bawk e, Pu Chairman ka lawm e. Awle, kha a lawmawm le. Pu Vizir Sang biachimnak caan kan pe la tu ah kan sawm colh. Pu Chairman, lawmna ni, malsawmna ni a dawngtute an awmna ni ah Rorelna hmunah lawmpuina thu kan sawi thei tur hi a hmasain he House leh ka member puite chungah lawmthu ka sawi a ni. Thil thleng ngai lo a ni lo nain thil thleng ve thin a ni a, amaherawhchu chutiangah pawh chuan mi vannei bik ten nihna chanvo a hi kan chang a, kan dawng thin a. Rorelna hmunah tun anga kan member zawm tak mai kan Deputy Chairman ni thar ta nula Si Biakthansangi ka lawmpui tak zet zet che a ni. Tin, chutih rual chuan nihna te hi A ropuia a kem tel hi thil tih theihna te a nih rualin a rei leh rei lo lamah hian kan hmin that leh that lohna hi a innghat lo va, kan hnathawh leh kan performance a zirin kan nuna hi vawiina mitena min hriat piah lamah hun lo la kal tur atan pawha mi min hriat rengna min chhinchhiahna a nih avangin Vawiinah hian hmel nung pawimawh tak record holder Golden Jubilee kan hman tawh hialna District Council ah hian Deputy Chairman hmeichhia in ni hmasa ta mai a hi mihring ruahmanna te zawng a tel ve e, Pathian ruahmanna a ni tih kan hriatpui che a ni tih kan sawi duh a, chu chuan hun rei tak Chelh tur a ni lo kan tih rual khan nun dan leh thil tih dan erawhin hriat reng tlak a nih leh nih lohna kha a lantir dawn a ni tih kan sawi duh a. Tunang dinna hruai thleng in nih hi a bur ṭanna chu vawiina kan Deputy CM U Mangmua Tinzah Mnf party-a leader lo ni tawh leh mnf party-ina ruahmanna lo siam a, tun hun MDC in ni hi a ni a, kan Deputy CM hnathawh a lang chho zel niin ka hria. Pu Chairman, chumi piah lamah chuan tun term-a hi kan hmuh leh kan hriat angin duhthusam zawng a ni lo e, a thang mawi lo lai te pawh a awm e. Amaherawh chu chutih rual chuan he House a member kan nihna ang theuh erawh he tlang chhungah hian ruling kan ni zo vek mai te, dinhmun pawimawh tak tak kan han tel tlang theuh mai te, chu chuan experience nasa tak keimahni ah min han pe. theuh mai te lai pawh hi a lang lama mawi lo leh sawichhiatna awm bawk mah se, member te malsawmna kan dawnna hmun a nih avangin vawiinah hian a chhe lai te erawh kha chu, a mawi lo lai te erawh kha chu member zawm tak tak ten hriat reng tum lo ta ila kan thinlung atang hian note reh theuh ta zawk ila, hmalam hun thlir ta zawk ila tih kha kan sawi duh a. Nun uluk taka nung turin ka chah duh che a, he rorelna chair-ah hian kan chairman zawng takin hun remchang a siamsak dan a zir chein i la thuin rorelna pawh min la kaihruai dawn a ni a. Vawiinah hian rorelna kaihruaina chungchangah dan leh dun kan nei a. Tumah hrin kan awm lo, fel ber kan awm lo. Amaherawhchu, dan anga rorelna i kaihhruai nih chuan mi fel nih kan hlawh mai a, mi zei nih kan hlawh mai bawk a ni. Chung hun remchang a lo thleng dawn a ni tih hria a, mahni lam pawh inbuatsaih ka duh tak zet zet a. Vawiinah hian ka lawmpui rual chiin he nihna pawimawh tak hian i nunah A tha zawng ngeiin thleng che sela tih ka duh tak zet zet a, tin kan member zawng zawng te hian kan lawmpui che a ni tih i kan hawi er leh kan chet zia pawh hian a langin ka ria. Kan rei lama kan hma lama thu te rilru leh ngaihtuahna ah pawh i thawhpui hlui te an ni tho va, kan thawhpui hlui te an ni tho va, tunang dinhmun ei ding hi an lawmpui che a ni tih lenna chu Kan tling emaw tling lo emaw, party kan nih anna angin kan nihna hi lantir ve ang u ti duh ni se, a thlan a inthlan hial a ngai ang. Mahse chutiang em pawh chu thlentir duh lovin hming mawi takin record a ziak a mawi tak a nih theihna turin an contest in an tlintir te a ni tih Kan hre tlang teuh mai a, kan opposition member te chungah pawh he rorelna hmuna ruling lamina thil ruahmanna an siam min an pawmpui thei te hi ropui ka ti a, kan opposition ho chungah pawh lawmthu ka sawi a, he hun tawi te a lo ni a nih pawhin thil chhinchhiah thlak hnuchhiah tur a awm a nih phawt chuan chu chuan hriat reng tlak a nih leh nih loh. Kan rorelna hmunah a ni emaw, kan society a ni emaw, kan kohhranah a ni emaw, thlentu ni ngei turin ka lawmpui chein duhsakna ka hlan che, Pathianin ruai zel che rawh che tiin ka lawmpuina thu kan sawi ni e, ka lawm e. Awle, kan House Leader nih lawmpinak le tul a timi bia chim le tuchan cu Leader of Opposition Pu Cyril Sawmzuala Chanmari bialtu biachimnak caan kan pe ve la. Hi hi min lo off sak mai deuh a aw Pu Chairman kan Deputy Chairman thar ah naute duata kan lo duat thin mnf party ah Pathian leh kan ram tan tia rawng kan bawl ho hun lai a pa te hun lai atang te kan ngaihtuah a. Vawiinah dinhmun pawimawh em em mai nichin a Pu Chairman nangmah ngei nai sawi ang khan kan ram history, kan rama thil thleng ngai lo vawiinah kan House Leader zawng tak kaihhruai sorkar a han thleng hi mel lung pawimawh tak a ni kan ram tan. Thangthar te tan pawh hei hi chhinchhiah tlak a niin ka hria a. Kan Deputy Chairman thar ka lawmpui rualin khalai kha kan sawi duh a. Hei kan ram hi sawi dak angin kan House Leader hnen atang kan ngaihthlak ang khan District Council kum 50 kan nih te pawh hun liam mahni deuh lawkah kan lawm a, hun lawmawm leh limawm tak kan hmang a. He rorelna dawhkan kaihhruaina Kawnga mawhphurtu ah eng nge ni nula ni leh nghal kan han nei te hi a lehlamah chuan ah ka sawi a mawi a ni em ka hre lova mahse rilru a lan dan hi sawi mai thain ka hria a. Lehlamah chuan zpm sorkar pawh hi a ti tha viau in ka hria a ni. Tin, hetah hian party pahnihten kan thaw hlawk viau in ka hria a. Mnf sorkar khan nichina kan ngaihthlak angin Pu Manghmung Chinzah vawiina kan Deputy CM zawm tak a nih lai khan member ni tura ruat a ni a. Chuvangin vawiin nia he dawhkan zawm taka luah theihna tur hian party pahnihte duhsakna luangkhawm a hi vawiinah a par a chhuak niin ka hria a. Chuvangin a lehlamah chuan sawi tak ang khan nomination file chungchangah pawh eng emaw boruak te kha a awm ve deuh a ni. A lehlamah chuan lungawi tlan vek te pawh hi lo har khawp a, sorkar laka lungawi lo hrim hrim vang pawh ni bik lo hian eng emaw vanga heng dawhkan leh mawhphurhna te hi a zawhawm ve na vang te hian i ngaihtuahna eng emaw a Treasury Bench lam atang te pawh hian a lo awm ve tho va. Marawh chu kan han ngaihtuahin keini heti lama thu te pawh hian rilru tak taka kan lo duhsak thin leh mnf party pawhina helai dawhkan luah tlaka kan ngaih kan thangthar nula te zingah lehkhathiam ram veimi chhungkua atanga khatiang ang lo nia khan zawng taka chu tu nei lova a luah te hi a tha e tiin kan opposition member ten ngaihtuahna an seng a, chu chu kan zavaiin kan lungrual tlanna a nih avangin vawiinah hian chu tu awm lovin tiang laiah he mawhphurhna zawng tak chelh tur hian ih keini pawhin tha kan thawh ve ah kan inngai tlat a, chumi rual erawh chuan kan chah ve duh ah chu. He ram rorelna hi mimal thila kan inkungkaihna te tihlanna hun a ni chiah lo va, chutih rual chuan mimala kan in a eng emawna te hi he rorelna dawhkanah hian a awm lo a ni tih ram mipuite pawh hian min hriatsak a thain ka hria a. Heti laia thu te hi mi fel ber leh famkim lo ni mah ila kan rilru thuhmun Ngaihtuahna hmun khata kan awmna lai chu ram mipuiten an hriat pawh kan han sawi duh chu he ram kan ram Pathianin a kan chenna tura min pek hi a thatna tur nia kan hriat angin ke kan pen theuh a ni. Tiraw hi chu ram mipuite pawhin min hriatsak kan duh a, amaherawh chu Pu Chairman i dinglam leh i vei lama thu te hian Kan thutna zira kan tih tur hi a awm ve a, chumi chu he house ah hian kan tih lan a tul mai a ni. A mimalin lehlama thu te hi a tuamah hi i va huat emaw va bei emaw lam a awm lo va, chuvangin budget discussion ah pawh a tha leh dik nia kan hriat te kan han din chhuah pui a, patling taka kan house leader ina a han khaikhawm te pawh kha a ropui kan ti a, chutih rual chuan Pu Chairman ni lakah pawh vawiin hi lawmthu sawi remchangah han la ila, hun tha tak member te min pek vek avang te pawh khan he house zawmna hi a famkim mai ni lovin member te dikna chanvo min ngaihpawimawh sak te kha hlu kan ti a, chutiang chiah chuan vawiina kan Deputy Chairman thar pawh hian engtik nia maw chuan He rorelna dawhkan hi nangmah phalna luah kan la beisei a, chutih hunah chuan ruling opposition tih lam ni lovin helai rorelna hmunah hian member te hian inrual tlang vekin mawhphurhna leh chanvo kan hlenchhuah tur a awm a ni tih min hriatsak kan han ngen a, kan han hrilh hre duh bawk che a ni. Chu chu nang pawhina thlei thlei bik awm lova kan kan Deputy Chairman thar pawhin thlei bik awm lova kan dikna chanvo te kan rilrual ang ang anga kan dinchhuahpui theihna tura hun tha min siamsak thin kan han beisei a. Tin chutih rual chuan he ram rorelna ina kan mamawh em em mai a nih vehna lai te pawh hi awmin ka hria a, a thangthar lehkhathiam Ih, enge ni, a sap tawng takin a weaker sex lam zawk nia khawvel ina sawi thin te pawh hun tha kan han siam sak te hi kan ram rorelna ina hmasawnna pakhat te pawh niin a lang a. Tichuan vawinia heti lama opposition lama thu te pawh hian kan deputy chairman zawm tak hi kan lawmpui em em che a ni. Amaherawhchu eng eng emaw vanga dinhmun han inthlak ngai leh. A ko han inthlak ngai awm te vanga kan laka inthlak hlumna awm thei te pawh nangmah mimal lamah thil awm thei a ni. Khang ang khan kan rilruah engmah enghelh kan nei hauh lo tih erawh chu min hriat sak la. He ram tana ro kan rel ho hna hian ngaihtuahna hmun khat, thinlung hmun khat pu a ram tana ngaihtuahna leh kan finna te kan phak tawk a seng theuh turin tilai hmunah hian kan thukhawm zawk a ni. Chumi rilru chuan kan awm a ni tih te pawh min hriat chak ve pawimawhin ka hria a. Chutih rual chuan Pu Chairman, he ram hian hma sawn zel se tih kan duh a. Tin, hetiang anga thil thar kan ram ina hmuh zel te pawh hi kan ram tan pawh thil pawimawh tak niin keini opposition lam te pawhin kan ngai a. Vawiinah hi ka thiante atang pawhin thusawi chak tam tak an awm a, amaherawh chu a kan zavaia han sawi tluar tluarna hun te pawh a nih lohna lai a awm a. Hun tha tak mai lawmpuina thusawina hun min buatsaih sak avangin lawmthu kan sawi a, kan Deputy Chairman thar pawh duhsakna kan hlan a ni. An lawm e. Awle, Leader of Opposition Pu Si Lalsawmzual chunga lungluhnak bia kan sim le kan session kan in din rih la, sitting adjourned.